chu Tuipui di a kan va chet tlatna vel kan thlir dawn a ni. Kum tir lama mi tawh a ni a, amaherawh chu hei ka rawn dah chhuak ve thei chauh va, uluk deuhin kan en dawn a ni. Hei heng lai vel te hi tui len laia a chim phakna han ti a, helai in ni lo chin ang aw kawngpui chin ang vel hi tuiin a chim put mai thin a ni an ti a ni, a hmun a awm te chuan. Tichuan hu Balula ah lawngleng te a awm a, tin hei helai velah hian sangha ena thlir te pawh an awm ve tho va, tui tlem lai a ni a hei hi Balula ho tan pawh a lak awlsam hun lai tak niin an sawi. Hei sangha hi hmun nuam khawp mai a, han man nawk nawk a han chhum mai te pawh an chak awm a, a hmunah hian bel han keng ila chaw eikhawm nana hman mai te pawh chak awm a ni. An thianghlimin an mawi si a, an lian hlawm bawk si a, ei hi an chak awm em em mai ni. A hmun a awm te pawh hian man an phal loh vangin an ei ngai bik chuang lo va, a ruka man te an lo awm a nih chuan pawisa an chawi tir bakah khan tlang auin tute nge an nih tih kha a au lauh lauh mai thin ni tia a na zawnga man ruk ngawt chi pawh a ni lo a ni. A bul velah hian balu la tam tak an awm a. Tuman han khawih a, han tih vel kha han tum hran bik lo a ni. Chu chu heng laia an sanghum halh dan hi a ni a, mahni deuh khan Thai chhawni nu tih vel ang chi kha an suat a, a awm ve reng a, khang ho kha lui mung an awm daih si an mawi ve em em si lo va, hmuh theih vak pawn ni lo a, a hmuh theih leh a sangha tui tui kha an ei zo thin a, a buaithlak ve a ni. Tihian ral lehlam atangin motor a rawn phur kai thin a marboat hian ah heng te pawh hi hmuhnawm ve mai mai ka tia thil hmuh tur awm zen zen lo a ni a hei Aizawl ah te chuan hetiang hi a motor a hi chu tam a mahse marboat te a lui a te hetianga an han tih kai dan vel an han kal kai dan vel a hi hmuh mai mai tur a awm loh vangin thil hlu ve tak a ni mit te pawh a ti tlai a. A hneh pawn hneh sawh khawp mai heng ho chuan. Mak deuh mai chu hetiang sangha han hmuh te hian rilru hahdam sawng sawng thei a ni. Hei camera man tha ka ni lova, videographer ka ni lova, chuvang chuanin en a lo hahthlak deuh ni pawh khan min lo hrethiam ula. Thil hmuh nuam tak zawng a ni, a inchhir awm lo a ni. Hei foreign atang te, India ram state dang atang te pawhin helai sangha humhalh chungchang vel hi a rawn en fiah a, enge hun awl rawn hman nan an rawn hmang thin a, a then te chuan riahna tur tent kan tih ang chi te pawh kha kengin heng lai velah hian an riah chilh thin niin an sawi a, a hlu hle a ni. Heng hi tih fo chi a ni a, tourist hipna tha tak a ni. Lui dung fangin kan han kal kual vel dawn a, hei mama hian min han hruai kual dawn a ni. A lawng, ama lawng ngeiin ti hian min han hruai kual dawn a ni. Lei thlang lampang kha a nia tuna mi hi. Hei a bul velah te hian nul hmun te an lo siam a tiang chuan eng nge lui kama eizawnna awm thei ang chi kha an bawh thiam hle a ni. Tui tlem lai nia heng nul hmun te pawh hi tui tam lai chuan a chim vek thin an ti a ni. A lian nasa thin awm khawp mai. Kan han let chho leh a, lui chhak lamah tawi te kan kal leh dawn a. Hei mihring chuanin nun hahdamna, nun hahchawlhna hi kan mamawh thin a. Mi kan buai a tunlaiah chuan zirna vang a ni emaw, hnathawh vang a ni emaw, tute mai pawh hian mahni hmazawnah hianin hmachhawp lian tak tak hi kan nei vek a. Chungte chuan min delh rit thin a, kan rilru a luah hneh a, thil dang a rilru han tihthawvenna tur ang chi te kha kan nei thin lo va. Hei Aizawlah te chuanin picnic spot hi kan han ti leh deuh tlawng mai thin a, chutiang ni lem lo hei natural taka Natural taka rilru va tihahdam sawng sawng thei kha kan nei tam lo va, chuvang chuan heng lai tlawh te hi a man hla khawp mai. Heng lai vel hi an sangha humhalhna zawn vek kha la ni a, hei balu la hi an awm nual a, tun ang hunah hi chuan an la tawh lo va, chawhma lamah hian an la tlangpui a, balu lak hi hlawk a ni. Aw mi pakhat hian ni khatah a sang bi a sang hnih sang thum te pawh an hlawh thin a ni. Chu chu ni a heng lai tuipui khua velah hianin tuipui di velah hianin sum leng vak a tam hle bawk a ni. Helai tak hi sangha kan enna kha a ni a marbawt hi. Newtrilan lo thlak a chawn lo pe a nih kha. Heng lai tlang mawi tak tak mai te han hmuh te, lui dung hetianga thlamuang taka han tawlh del del mai te hi rilru thlamuang duh khawp mai a, rilru hahdam a, kan ipikna kan tawt up upna ang chi kha a bo va, hlim takin rilru fresh takin kan awm theih phah a ni. Heng te hi Pathianin thil siam mawi tak min pek chhan te pawh niin ka hria. A hluin a nuam em em a ni. Kan thianpa pakhatin a tia tuipui di ah chuan sangha tam lutuk a, hemi a tuipui di tui ringawt pawh hi a ha nge a tia, chawma haw bawrh bawrh nghal thei a ni a tia, sangha tam ang reng bawk a nih duh hmel viau in ka hria. Tuipui di hi hnah thial atanga hla lo te a awm a, Aizawl atang chuanin anmahni hian sumo an neih loh vangin Sangau sumo velah an rawn chuang ve mai thin a, Sangau hian a kal tlang avangin an tan chuan Sangau sumo hi a tangkai hle a, Aizawl atang hian zing dar ruk ah an chhuak a, a tlangpuiin dar hnih a dar thum chho bawr velah Tuipui di hi an thleng thin a ni. Hei a hnar lampang deuh a ni a, kan han kual zuai zuai a, a nuam ang reng khawp mai. Khuta khu lei kha a awm a, an lei pawh hi a tangkai khawp mai a, motor chi tin rengin a zawh a, lei bulah hian a hman lo hman thin lei hlui kha a awm a, tun hma hemi lei an siam hma hi chuan a hlauhawm ve thin ngawtin ka ring. Awle khati chin kha ka rawn comment theih chu ni mai teh se a. Man.